Awle, hei vawinia Pu Zorama buk nuam an tun kum an lo chungchangah hei sanghal a che nasa hle mai an khaw ramah chumi chanchin chu report min pek sak thei dawn a. Khawngaiha min lo thlak sak a, min lo share sak zel turin viewers te kan ngen leh cheu a ni e. Hello. Oh, hello. Eh, Pu Zoram. Oh. Hei buai em? Buai lo ve. Eh, hei, tun ni 26, September ni 26 chho bawr vel khanin inkhawr ram chu ang han sanghal a tam hle tih te kan lo hria a, tin lo te pawh kha hei zawh thak thak te kha nei tih te kha ni te khan kan lo hria a. Aw. Chanchin vel kha a kim chang deuhin min han report sak dawn a mi le? Aw, ni e, report thei e. Um, um. Hei, kumin hian kan khuaah thlawhhma an siam a, lo nei ei zawng te kan ni a. Aw. A khaw pum deuh thaw hi lo nei a ei zawng hlawm kan ni vek a, chuanin kan khuaah hian ṭai leh buhpui ching kan awm a, chuanin tharang kan tih ṭai kan tih hi September, August leh September bawr velah hian kan seng tlangpui a, chuan buhpui hi November, October tih velah te kan seng leh thin a, tichuanin ih sarual hi kum dangah ni kumah chuanin Pui kha a beng seng deuh tawng kha hriat that theih loh. E ih kum dangah chuanin sarual hi kan nei lova ngal chang erawh chu a awm thin a. Tichuanin kuminah erawh chuanin hei sarual hi a tam riau mai a, vaimim hun lai atang hianin a lo chhuak tawh zeuh zeuh a. Tichuanin ih chai kan ching a, chai ching ho hi ih sarual bei kan hlauhin Tai te kan theu a lo vau velah hian chuanin thang te pawh kan kam thin a, marawh chu kha khanin a dang zo lo ni berin kan hria a. Chuan ih keima lo hi midang nen kan inri vak lo a, chuan midang ho lo pawh hi inri te leh inri lo te then thenawm lo nen inri te pawh an awm tho a, chuanin August thla vel khanin midang te lo ah chuan an chhuak a, chai hi an khawih a ni. Chuanin ih a then te chu A zat ve, tin khat hmun, tin chan ve hmun ang te vawi khat chhuakah hianin an rawn ei chhia a, an rawn chhia a. Tichuanin kan veng ve thin a ni. Ramah te kan riak a, chuan hlauhna tur, sanghal sarual hlauhna tur tein kan siam thin a. Chuan Lo ah te kan riak a, kan au thin a, tin sil ih hetia kan ven loh chuanin kan buh thlai te hi kan chang thei dawn loin kan hria a, tin a him lo a. Tichuan ka lo lamah hianin lo ka han kal thin a, mahse sarual kalna hnu hma te hi ka hmu thei lo a, kha lamah hianin an kal lo a, hei ram vak te pawh kan kal thin a, chawhmeh zawng te pawhin. Ka lo bul velah hian sangha hnu hma leh an kalna awm hi ka hriat loh vangin ka thla hi muang a, tichuanin I September ni 26 khanin lo ah ka va kal a. Chumi hma chuan kan sawi duh chu i zirtawp ni chumi thlen hmain zirtawp ni ah kan fe a, lo va lo kha kan va kal a. Khami ni kha chuanin I sanghal khawihna hnu hma hi a awm lo va. Tichuan Inrinni a ni a, Sunday a ni a. Tichuan thawhtan hi Lunglei ah khan ka zin zawk a. Kawng a chhiat vangin ka thleng hlei thei lo va, ni hnih kha chu kalkawngah khan kan awm a, chuan ka tlo thleng thla a, nilai thaw tan ni hianin ka va feh ta a ni. An feh khanin sanghal kha chu sarual an khawihna kha chu a lungchhiat thlak ang reng a. Chuan tai kan ching a. Chai ka china chhan chu chhawhchhi hmun ka siam avangin chai hi ka ching ta a. Chhawhchhi nen khan ka chin pawlh vek a, chuan ka lo hi kawnglawng te nen a chhiar chuan tin li hmun a ni a. Chai hi hlir ka ching ta a, chu chu October thla seng tur ang chi a nia, October thla tawpah hian seng thei tura Ruahman a ni a. October thla a kan seng chuan chhawhchhi hi a hnim lutuk lovin kan sat thei a. Hei thar ang thar hma lutuk pawh hi chhawhchhi hmunah chuan a lo hnim leh thin avangin ih thar tlai vak lo. Buhpui nena ih buhpui ang thar thar hma lutuk lo ang chi favang vela seng tur ang chi kha ka tuh ta a ni. Chu chu zan hnih khat thil thuah an lo ti chhe vek mai a. Khawi aw pawi ve le aw. Nia ih a la hmin chiah bawk si lo buh hi a hmawr eng ti ti deuh hi a ni a. Chutah an rap khum a, an rap bet a, an pal thlu a, ah an ti chhia a ni. A then lai te chu ih eng nge hei an ei pawh ni lovin An pal chi ko hian maw? Umm nuam an tawl ang a ni mai, nuam tawl ang a ni mai. A van pawi tak. Duh an khawih ang kha maw? Aw aw. Chuanin mak kan tih leh na chu ka lo ah hian ih bal vel hi ka tuh lo a, baibing hi awm a, baibing pawh hi an nawr vek a ni. Aw. An an chet dan hi mak khawp mai. A sanghala chu engzah bawr vel nge nia i rin danin? Eh, ka rin danin 40 leh 50 inkar chu nih ka ring. Umm umm. Chutianga tin tinli hmun zet han ei zo vek tur chuanin 40 50 chu ni ngei ang. Umm. Tichuanin ih kan buh hi A tha sia, kum dang aiin a tha kumin hi tlangpui kan veng ho thlawhhma siamah hian midangte hei tai ching ho an seng tawhah hianin tin khat hmunah za hi an thar deuh tlangpui a, tin za. Chuan kei pawh hi ka thu danah chuanin tlem berah tin 300 leh 250 leh 300 inkar chu thar ka ring a. A hlawk hle nih chuanin 400 pawh hi ka thar thei a. Mahse khatiang a hlawk lo pawhin 350, 300 tih ang bawr vel kha chu tih kan thar thei turah khan ka dah a ni. Mahsela zanni thil thumah hianin a chan vek mai a. Van pawi tak e aw. Nia, chuanin kan lo hi kan enkawl danah hian kei a thawktu pakhat ka ni a, hlawhfa te kan la thin a. A va atangin ih a tho zawh ni thlenga kan han chhut khanin pawisa pawh hi kan seng so nasa khawp mai a. Cheng 30,000 chuang kan seng tawh a. Aw. E, pawi hle mai. Nia. Kum tluan a kan thaw rah rah kan an seng dawn a, zan hnih khat thil thu an ral vek mai chu rilru pawn a duh dawn hle mai. E, rilru hi na tak a ni. Engmah hi ka nge min ti hlim thei lo maw? Lova kan chhawh chi vel leh thlai dang kan en pawh khanin rilru ah hian a hlim thei tawh si lo. Aw, aw, dik Lamah ka haw pawh hianin. A khami ni chuan chaw ka fun lo a, ka kal a, mahse ka ril ṭam lo reng reng. Mak tui pawh hi ka keng a, tui pawh ka hal lo. He rilru a nat hle dawn a maw? Tih tui inchakna te, ril ṭamna te ka nei lo reng reng a. Inah ka haw a, chuanin midang in min rawn zawt sup sup a, enge i an lo chu eh sawi suh sawi a rapthlak lutuk ka tia chuan zanah pawh hianin ih ka mut hi chhuak lo reng reng a, eng nge mawni ka rilru hi awm tih ang engtin nge ka awm pawh ka hre thei lo. A dik ang, a chhan chu sawrkar hna thawk bawk si lo. Ka innghahna ber kan in ka innghahna ber kha an tet a maw? Nia, hei vawiinah pawh hian ih rilru hi la nuam thei lo a. Aw, a pawi hle mai. A ni leh midang buh te ha ei ve nual hlawm em? Eh, midang buh pawh an kal mah chuan an zuah lo, an ei zel mai ni. An kalna lam mah kha chuanin ih an chhuak tawh hi chuanin lo mah a him lo. An khawih ngei ngei hi ni mai. Chu sanghal rual chu sanghal rual chu um bo dan awm se va tha ve aw. Nia kan um thin a ui nen chu a hma midang ho in ui nen an um thin a mahse an kal bo thei lo an kal bo duh lo nih chu. Ni hnih khat chu an han bo vang vang thin a mahse a lo kal ve leh thin. A ni tak chu e, kha in khawngaih thlak hle mai nakinah forest ah te han report ula maw? Nia aw chu zawng tal te chu hmuh let leh hram ula tih kha an duhsakna zo ni se la tiraw? I a hmin deuh se chuan han seng mai pawh hi ka rilru a awm a mahse seng dawn ila a la hmin si lo a. A lai taka kha a buaithlakna ania. I tunah hian a seng mai ang tih dawn ila a la hmin lo a ni. Rilru nat thlak khawp mai. Sarual. Chu nghal chang te pawh a hma chuan midang lo ah chuan chhuak thin a, tunah hian nghal chang hi chu chhuak thawm ri va kan hre lo a, sarual bei hlir tih thu hi a awm a. Chu midang lo ah pawh Ka hriat chianah hian mi mi sawm lo sawm bawr vel an lo khawih tawh a. Chuan a bak chu buhpui ching te ching te ni vangin ih an la khawih lo va. Hei ih a then te chu lo hnai te te ah te chuan an lo kal ngam lo va. Mi sawm lo sawmah chuan keimah nen an khawih tawh a nih chu. Then aw then chu hei Trai ching, ting khat ching, buhban ching te kawnglawng kan ti mai ang. Kan chu buhban kan tih hian hang pawh an chang lo a, ani pawh ih an ei vek a ni. Pakhat nu pakhat phei chu eee kawnglawng tin khat hmun kan tuh chu seng kan tum a tuk kan seng dawn tih ah hian kan kal a, hmuh tur reng reng a awm lo a tia maw? Aw aw. Chu vang chuanin kei ka awi lo a kha ti em em chu ei zo thei lo ang ka tia. Mahse ka lu a han chhuak kha chu ka awi ta kei pawh. Khatianga an khawih dan hi rapthlak ka ti. A nih tak chu a rilru nat thlak dawn em em aw. Tlang mi harsa te te kan ni si a. Nia. Pawi hle mai. Chu kei chu midang lo chhuak Kha ka hriat avangin ka lo pawi chhuak ang tih ka hlau a, hei dai kan theu thin a, kei pawh dai ka theu a, ih hei huan hung angin then lai lai chu ka hung a, a then lai lai chu ka vat ping a ni. Mahse ka vah ping na lamah a hung na lamah chuan kal ngam lo a, ka vah ping na lamah chuanin an tawn tlang a ni mai, an pal tlang a, an tawn tlang a. Engah mah an ngai lo. Sadai pawh an su vek tihna a ni maw? Aw, an su tlang vek. Chu chu ka rilruah chuan an rawn kal pawhin an kal ngam lo ang, kei chu dai ka theu vek nual a, chu ih ka rilruah chuanin him dawm takin thlamuang takin ka awm a ni. Midang pawn sawi thin i lo hi veng rawh a ti a ni. Ka veng reng thei hleinem. Chuvang chuanin dai ka theu a. An rawn kal pawhin Dai an hmuh chuan an let mai ang ka ti a, mahse an su tlang a nih chu, chu pawh. Umm umm pawi mang e aw. Umm dai ka theuhna pawh hianin kar hnih hun ka hmang alawm. Aw. I thang lak chu ka kam thiam chiah lo a keimah hian. Umm pawi hle mai. Umm pawi khawp mai ni e. Pawi pawi tih hi pawi a ni tih bak hi ka sawi thiam tawh lo a. An lutuk rilru na dawn bawk sia maw? Aw. A midang bulah pawh sawi sawi pawh ka sawi tawh lo ka rilru nuam loh vangin maw? Umm umm. I sang leh i zo vek tih bak hi ka sawi lo a, a sawi pawh hi a nuam loh vangin a ni lo a ni chang thlangal chhuak hlei lem kan lo te pawh chhuak alawm an ti thin a. Ni e, kum dangah tiang hian kan khuaah hian awm ngai lo a, chuan thil pakhat kan sawi duh leh chu hei kumin hian hlawk kum kan tia buh an seng ho hi chu tin khat hmunah hian za hi an thar deuh tlangpui a hei tunah hian. I luminah pawh khanin mi pahnihin an seng a, eh lo pahnih ah chuan tin khat hmun an seng zo a, an han chil a tikhanin an han dah fel khan za a tling a, a then ah te chuan za 20 te awm thin a. Tin tin za 20 ang chi maw? Aw, tin za 20. Umm umm. Kumin hi chu a mak khawp mai, kan buh thlai te hi a tha khawp mai. Na kum awm ve lo a aw. Na kum mau tam kum ania a vur kum kan tiang te pawh kha ni mai thei maw? Umm a hei ram chang nge thlawh buar pawh a ni lo inang tlang vekin a tha vek a ni. Umm. Ram ngaw vat hei hmun tha pawh a tha tho a chuan thlawh buar nei ho pawh an tha tho a ni. Umm umm. Kum ni nga leng te pawh an vat a mahse ram tha ang tho in an buh kha tha a ni. Aw. Tin, lo hi, lo hi, lo thlawh hi kumin hi chu kan khuaah hian a har vak lo a, ih mi pan thawk pamal pawh khan tin hnih, tin thum hmun, tin li hmun te kha an thlo chhuak thei a ni. Umm umm. Kan vei, kan van nei kan tih lai khanin sarual hian ti hianin chhiatna min rawn thlen leh a, pawi khawp a ni. E, a pawi hle mai, kan tawrhpui hle mai che u. Kan innghahna ber khatianga a chhiat kha chuan a pawi rilru pawn a lo thei lo. Nia, i thingtlangah chuan buh kan neih hi chuan kan rilru hi thla muang a. Aw. Enge hei pawisa nei lo mah ila, sum leh pai hausakna thil dang nei lo mah ila, Kan ei in hi kan neih phawt chuanin rilru ah chuan kan thla muang a, lian chuan kan awm thin a, tin kan thawh chhan ber pawh ei leh in hi nia, chu chu kan nei ve tawh chuanin thil dang hi chu tin tin maw hianin kan han zawng chawp leh thei a, buh ber kan eina ber kan nei loh hi chuan buaina harsatna engkimah hian kan buai nih chu. E, a dik chiah kak maw? Umm. Awle awle. E, in harsatna tawh chhia a harsatna tawh te report kimchang takin min pek sak thei a, kan lawm lutuk e. Awle, in pawh an lawm e.